Stevie chuan kanu engei seidu chu tina han zota Carla chuan Alex ka fanu hi lo en ko lang tiro a han ti phota chuta a seidu chu soitron ta nang hi ka fanu dik tak ni lo kum gai tak ka lo in thup to ma se he thu i hriat lo chuan adik thein ka khasi lo atita kanu en thil moi soi i fanu ka ni lom tin Stevie chuan a soya ni e inu chu ka ni lom ma se nang ma hring tu chu ka ni lo nang ma hring tu chu nu mel thwa lai ho sa tak mai nia nang ma hring lai chu hian pon chuak thei lo turin a chung te hian angkal nan tlat maya ke hi chu a om pui nu la mai ka nia ti chuan in atanga kan tlan chu lo nan inu nen hian tu chak tak mai min chiwa thian teu poisa hlo turin iril wa boi vem winzo ti hi ilo khato nga em captain cool point a khel vesin a chan chu he application pakhat leka hian game za ai tam khel tu oma ti chuan ang tin nge khel dan chu lo enang o winzo tim mania hian ikalanga I game du I thlanga tuna ludo ka khelang hian en la game in trona bidang po an ron lut ve zela ti chuan a in tron ta A few moments later. o ti chuan ka chakta poisa tak tak ka wallet a ron lut ta bokani ti chuan wallet a hian ka lutanga poisa chu ka withdraw ta kha zong kha ni a olani ti ro adang dang zalai I du dui khel theya ka rom te cricket te pool te le adang dang te po khela game ang khan poisa dong thei ni ti chuan he game hi download la poisa chu hlo tron ro le video description a hian download na link chu a omang chu tur chu a thana turin damdoi min petrina chu damdoi kan ei chung chuan kan taksa na thok thei lo ma se kan ei lo vai chuan zoi zoi in tur khan kan taksa na ron thok thei thuna chu chu tu na ka din mun dik tak po hi ni damdoi ei tur kha kalo ngei gai do ma ni atita ti chuan a sei zom zela ipi le pu te hian nang hi ti rum che an tu mani ti inu hian a khe chuaka chu thu a khe chuan a thin lunga na khop mai I him theinan ti in tlan chuat an tur kan rela ti chuan kan tlan chu pui ta che ma se min ron zuya min ron nan chin meu chuan tlan chen na tur dang kan nei to lova min hual veka kham sang tak omna bula hian kan oma chuta min hual tu te chuan silai min ron tina inun hena chuan let le mayang tin ka soya ma se ni chuan let le ai chuan thi a than jok thua soya chu vele nang chu min pom tira kha he hi lo pom te ti in enge ti tum ka khelawa ma se kalata chea chu vele inu chu kha ma chuan a zuang thata dai maya chu ti lai tak chuan Stevie chuan sei tur po khelawa anu ni angai thu sei chuan a thong khop mai phua chop te po a anga ti rom bom chu ta Carla chu a khu khak khaga a sei chun zom le ta chu tia inu be ka chuan thak tak sia chuan min tu te chuan ke chu tha ena min en talawa kan dam kho chu azo an ring chuang lawa niang min kal san ta veka ti chuan nang chu ka pom ta chia thil thleng eng ma zia I khathiam box si lo ti chuan kan kal zela thingtlang kho pakhata hin kan chuak lol maya chuta chuan ka thiam dan in ken kol chhota che ni atita chuta a ngonga thrimoi tak mai a ro chu anu chuan theilo chuan a han la thla kha he lo he inu ta ni hi engemaw thlen thut poa ka in tunun nan tin inu khan min pe a ma se inu hriat reng na ni wangin ka tiral phal lova nang ma nge hian kol thala ka du ni chuta Alex lam chu hoya Alex Stevie mi thatak ani ti khriang che agal ko that em awang hian atet lai tong to in a thian te po hian an ti du da fo mai eng ma sei sel ngai lo atua mi azel chu wangin mi padik tak tong se ka duwa anun hi hlim tak le zalen takin mang se ka du ni chu mi to chuan nang hian en kolla thla thlam mi alo la ka du ni atita chuta amit meng chu a chau tel tela meng tur pon be fe angai to ti chu han en mei po chuan a khriat thei Alex chuan ole kalo en koldonia eng po theng se ka phasan lawang kalo veng him tlatang atia kalo me ti kha chuang ka thla muang ta deve
tin anh nuôi đều sẽ cả mà sẽ tha này tổ lâu amai mình chinh rồi ai à Stevie chuan hadam ko nu I chaw ni kha atia chuta karla chuan kapi kha nu fel takani sin ka ngai train khop mai atilia Stevie chuan trong to su hadam ko atia oxygen chu amaya chuan a han vu asaklea ma se karla kut chu azoi thatan nak mai kanu tina kowa ma se chan na eng ma om talo a re ta thap mai Stevie chuan kanu tina kwa atrap ta chuta thom khuen doctor ho chun lo lut al tawata an han en chian chuan alo thi fel deu to ni Stevie chuan anu tak tak ani le ni lo lama ngai poi mo lo hun kha le chen lo en kol tu le anu tak tak e mo lo ti to kha tuna taka anu ni lo tina pom thut thei lawa agal nguna atrap hom maya da ka chen veliama da ka khataliam le a atrap thop thei lo anu nui mel a ori te kha amit thla le abenga ala chama vako e le mai thei ni tu ga te hian ngai tlata ma se ko e thei ani to boxi lo atua thiam lo hle ni Alex la chuan ti vak ngai na khailawa hetiang bo ro khia voi khat ton na ni ve thawa han hem dan po thiam chong lo akua seitu em po kha chong lawa ma se ro chuan Stevie ka dam chungin ka phasan lawang che ibula ko om tlat don ni tin amale ma chu ein khil mol mai ni da ka thum ngot mai chol lovina tropa ataksa po chaw vek a mel po mutla om lo Alex chuan sem hena chuan karla wang chu boi pui tur le zom taka vui diam ani theina no manna siam turin atia ti chuan Stevie nu karla chu mini chuan New York kopuya chuan zom taka vui liam ania Stevie hian atur thiam thei dawa a kha to kina trapreng maya a thi tanga ninga chung chu class po kal lova pon po a chuak ngai lo Alex po a bengai lo a tom top maya cho po e mu mal lova Alex chuan a thei dan chuan ava boi pui ve thrin tak nangin ati tak tak thei lo dream che song group pa po khan atelani ti in khato lova practice to pon akal ngai to hek lo kar khadakal meu chuan Alex e to kan sakte chutle min a evel atlanta ni khachu arin lo deuh main Alex practice na huna kha min khoi ta che ate ta hlol mai a chan chu anun omdana ngai tuwa anu khan tuna omdan him huta se adu don haulo lim taka a omlo a lau zia chu a thi don huaya po Alex ne na lo ankol tu na cha lom khania chu wangin in ti pachana ngai ni anun pa nga ya khana let le ngai Alex po chu lom em maya ma se alaking zo chi lo lao thong tak chung si chuan ole kan kal don nia tin an practice na mun chu akal puita ko ta chuan motor moi tak tak le chuan kang tak tak hi alo in hung tro maya ka chuang tang chuan mi an lo chuak deuh sup supa chung zinga chuan Melissa le abial pa ni om tak hip hop star ni om tak ani a in chei dan vela tang chuan chu chuan a kon thla apia dewa Olivia chuan keti po abial pa nen changkan mel tak tak te chuan an kon thla ani ti a khriat theya chuta Alex le Stevie chu taxi tang chuan an kon chuk ve ta nap maya Melissa chuan so chu Stevie khan ni rom ni enteu abial pa ni nge yang alo tia Olivia chuan oi anin me lutuk anin om tok vel vio ni masu tinge ka te nei vel le bial pa son taxi na ni mo wan thla ni antia keti chuan o thingtlang nula chuan thingtlang tlangwal bu kangai zong ti alang renga thingtlang lam mi tan chuan khopuya engka nge khal sei ti tin an nui hak hak maya an tong chu Alex chuan a khe perfect heng mi te hin nge yang Stevie lo sei chatu te kha Stevie hena chun zo chiana cha khop mai ma se abu wak enin biak tam chi vak ala ni sirawa alu sun nai na ngong na sia an hnung la ba chuan kar moi tak lo ding lea a chunga tang chuan rita kha lo chuak ve lea Stevie han mu che chuan ehe I local theita mo I ngai lu tuka tina kon kai ngala Alex hena chuan lo ba hosan to me ko lo boi pui to mayang tin a kai lu deuh nok maya Alex chuan a thiang liam wangwanga rita kha chuan ngai even ve de ve
mà sẽ kể chú anh tan vắc mà mình ngay chuông lâu tí lăng khóc mày tí lăng ngay tua taxi là university là mà pan nó cũng ở chuan anh ngay tua ta văng văng mày à ngắt tiếng nghe mong mi hiền mình hú tiếng hiền mình anh niệm gì lệ cái mà hiền cái gì lâu bốc này Steven trong buổi tu âm mỏ lại ta cái này bốc à chú vangin bial patha lệ hausa lệ thiếu thì thấy này gì hi lan tiếng ngay về to này à chuyện thế giống giống bial pa ai bớt chúng nung zo cái này thì cái lan tiếng hun toin cái khía tiếng này ngay tua mà sẽ Alexia anh nó simple em mày à hết tiếng hanin ta lần về hi azay lâu em mày à ama po hiền nuông mà thì lâu mà sẽ bial no Stevie à hum him thấy đàn anh đón phát chuan chú tiếng à có sọc về chú bôi thì ta lâu tham gia sa khan Ferrari car soro mà po stock anh này mấy lâu kha à trả tiếng kha này à khang thế khalo đó theng lâu nghe cái vật dụng chuyện ngay nè à thì ta chú tí lại chuan University Gate bula chuan Kelly lệ à chuyện nu Seon hi anh lâu mà mi pakhat hin lâu zong về mấy cả chú anh mi dọn chú tung nghe gần tí chuan Alex kha này Kelly hi Henry an nupuya so ma tum kha ne ya Henry chu tunge kan ti chuan Alex te man mo taka hospital kalan tum la ya kong lai lo om khom abial nu nupuya som tum pa kha ne ya fan la khriam op khata abial nu kha Kelly hi ne ya Kelly hian Henry hi adu to lova anung chang le azu in na sada wang te le kho sak dan hoi hom lo lu to ka wang te chuan kal sana duwa ma se Henry hian a vau thina vào chú tin rẽ ngin ama suy saka avo lo le ama le ma in ti thuma te vo thun chung vela wang chuan Henry la ka hian atang tlat maya atal chuak le thei lawa ma se khami zana thil thleng atang khan Henry chuan Kelly chu a tha ve ta dewa chu mai ni ravin Kelly chuan Alex Mel a han muzuai mi pamel thal tuk tak mai ni na khia adu chi tak alo nia tina bial pa boi thak lu tuk laka tanga chua zalen tu ni na khebok nen a thei dan dan in a lo chui ve na sa chuta Preston University ka lai ni ti te chu khria in a mel kha voi kha chau tal mu lei la chuan o ka kha thei nge yang di in University Gate bula chuan an lo dinga zion lai mi pa to phot chuan mel a lo enzel hi lo nia Kelly thuyền nu se on le chuan a oi thei lo zion lai no pang mai mi som chuang he mo ka van oi lo tin an lo zon na sat to em awang chuan an ning ve to bok nen ma se Kelly hian ka chiang lom a mel ka mu hna ka khachat thayang atitat boxia eng poni se la san lak lai ni mela ka khila tram in tu ta du enga molei tu kin kal tiang tin a pia de fe a sorum bula chuan in tu an valaya thing buk noi chuan thuin an han ina chute lai chuan Alex kha sorum khan a local ve me ka kapi thamasa khan ka ka cha kha enge chanchin avatia chu sorum bul che chu Kelly de thuyền dun thut na kha ne ya Kelly chuan Alex tong chu khe phade uroya Alex chuan ngati nge avat thleng hak ve an tilia ni som chung en lo thleng man se ka du khop mai a tul chom poisa po ka pek bel mayang min man mo pui ve de teu a lo tilia ti chuan Alex chu lo hoi le ta chu ta che chuan o so pa so ni tin Kelly chu a tho ta wai maya ma se Alex chuan phone a mang khoya Kelly chuan ava be pop mai ngam lova Mr. Milo dolo sing khat ka momo chumi khami so ko ma chuan lo transfer mai ta seu tin so ma account number te chuan han soya Ferrari adwang chi hi Italy gamba siam ania alo beka an lo thon le paper ti fil nak ngai nen thali vel chu nga ngai ve thina ma se dolo sing khat pek balin a ai ranga ron deliver turin at tu ni Kelly chuan ngoi ta thwen nu zirlai no pang mai ani haulo athu sei ta khai khrem he pa hi enga mota ani nge yang a hantia ma se seven chuna oi chetero ani nge ni lo chu kan fiange atia Alex lo chuak chu akal na tu chu lo dala a phone chu han phoka oh Mr. Miller ani em ka ka cha hi lo thleng hak lo tuka do lo sing khat Rolls Royce company account a lo thun teu a han ti vela Alex chuan tunge moi ni le tin hela han tuma ma se akal na tu chu lo dang zela thiampa phone kan man lok lo hi mole oh Mr. Miller sing khat chu lo thun halte ka hi lo thleng thei lo tin Alex ti dan chu azir le vela Kelly chuan seon ti khan ti ma ta che lo ti ya Alex hi amu da fu vak lo lai ni ya tong tam lo chuan a kal san maya Kelly chuan seon nga tinge kha ti khan ti tin poya ti mel khop mai seon chuan en ta che langwal pa ngai mai ni so
han tia ma se keli chu alung oi lo ti khin hey trampa ka fiam mai chen ikha lo kha thiam ro tin ava zuya Alex chuan a chang lem lo akal mi keli chuan kha iti bam vek han tia keli chuan ava zuya chuta Alex chuan dor pakhata hian in tur leya a china honga in hal mi chuta aman pe ka han tum pa ka ma sa khana pois ko lang ang khan driver ne na pe veka ti chuan akat mang vekin thil alo le train box si chu do ga chuan ka swep na an nei lo tlat ka pu wa poisa in nei mai em an lo tia ma se poisa engzat ma lo ak de alo mai a hui hai ta dewa chuta keli khalo kal vatin khoi ke mangalo peang te na pek sakta keli chu han en chianga mit meng fia kak mai narnul sang la zum van mai hi nia seron chuan nga tingai pek sak ti khan thu ti ki kha thei mai lo mi ni chin lo ka do lo sing chuang asaya tu na thil le na do poisa tlem te po pe thei lawa tin alo hau pa Alex chuan kelia mu khan moi nai ta ka lom thu soi te po tum ma se seron khan poisa chung chang lo soi ta ka chuan henu po hi ka ho sa ni ti ako ka na khia ni nge yang min ron zui ani ta kang mani khan donation nuai rok chuang ka pe khang te khalo khe ve ni don hi kasum chau it me che hi enga tan ma ka ti lo ve ti lo chung chuan keli po chu bemoi nai pe lovin kalome ati diam po ta ka san le mai tu ma a cycle chu la a hum lam chu panta ma se keli po chuan cycle lo nei ve tho alo zui vata chempa ka belok du che khonga in alo tia ma se Alex chu atlan chak sau sowa chuta keli chuan a cycle chu thei to pa chakin han pam ve khonga in na kai don lo sei du ka nei nia alo tia Alex chuan en po en du lo mei chho hi sum chen du ka poisa nei khre da wang chaw min be tha ho hi chu eng anga mel tha po ni se ka ten zong takan ni tho tho ti khoi chung chuan a en du lova a ai chakin a pam lia chuta che chuan keli chuan a phatalo chuta keli chu arak ta thot maya Alex chu hoilet wata keli chu kongsi ga khana lo tlu ni in amala chu abula ni ma chu na bok thop maya Alex kho phak tum lu tuka apam na sel tuka che sual ta ni Alex po chu dinga ain thiam lo dewa wakai tho wa tuma chuta keli chu suata chu na thunwai mai a cycle om na lampang chu han mel ko ya Alex chuan inaem I thaim avatia nalo katluk ma khan din ve to cherom kal to angai to lo mai tin alung oi vak lo ni ti khret theya Alex chu ain thiam lo deuh lek bok nen in tinaem tin akut chu han pe ya kai tho to ma kali chuan akut von pa chuan ka ke a tu hi na dewa ani mai atia Alex chu in thiam lo deuh khoi mo kan lo en chinange anavia mem tin kong si ga chuna thut ti ga a ke a tu chu han en vela chu ti lai tak chuan midang ho chuan heu so no la chu chiat lo so le a mel tang pona chang kang zai mai ngap tinge mo so pa chuna ke chu en sak mai le a bial pa ni om si lawa eng tak chu tiang mo tin mi mit chu an lavio maya chu ti Alexander ngai tu wat ta ga chuan keli chu a hlim ve le deuta en te thrempa khonga in han met deute atia Alex ta chuan a ke chu han met kuala tikhana zia de ve matia keli chuan enge ka aniti ati ta dai mai engtim mo atia ai du chuanin khoya mo leng chuak du ni la atita chu vele Alex chona ke chu da tha a thowa kanin mu chawa ain hong ngal ka ngota kalan dana wang chu ni lo phot sumbok ti na hoile ta wok ngatinge ka du na cheka tilanga ni maya enge diklo om a han tilia mi te chuan avan mak engtin nge du thei jok le tin ai na cha chunan lo en thop maya Alex chuan engmo tuna kanin khachawa kaming tak ngel po kala fit lo chia min du ti sei thei ngala tin a ei lo ti hre tak chuan anui haka ni e lo ti pala ni kaming chu keli nia chuan kamvoi khatim hmuna ni lo nia a mai kanin mu to lo ma tia Alex chuan kanin mu to mo tin ngai to le bang a mel a thang nga mu to se chuan a emang tia ai ngai to lai chuan mu to in mu mai ni lovin nangma hian min pui lo ma tia ti chuan khamizana thil thendan zong chu a soi ta veka khamizana tang khan ka zong cha thin chia tuna chuan ka muta che ni hi atia Alex chuan alu hi pa chuan ani mo tina kha thiam ta
chu ti lai tak chuan Second khana kon pha a thian nu kali la chu sai galena tlu nei ti hriat tak mai chuan alo lo nok deuh nuai maya kali chuan min len chu pui du ngem tin an soi le Second chuan o alati len chu pui tan ila du tho mo en ta che tin Alex lam chu ei lo deuh chuan han hoya chu ta Second chuan ka thian nu hi ram changa lo lam ye song che ang ko that na te heng te hi lo hmang tong kai hlek su tin a haw le zek maya chu ti lai tak chuan Alex chuan chiang fek fokin ai ka len chu pui du lo che ati ve ta mak maya chu ti a han chang chu Second jok chuan makati le loi si a thian nu kali hi mi pa tu manan lat na ngai lo a nak tu chuna la niang chu ta kali lam chu han hoya kali chu amit tui alo parola a beidong mel alo langa a trap deuh ta pu mai chu tia a thian nu mit tui tla mu ta ka chuan Second chuan ingai to chiang te engwang mo ka thian nu hi du lo ngot chan a han tia chu ta Alex chuan bial nu ka nei to kamo mo bel to lem lo atia chu thu khiat chuan kali chu adam ta deuh a chan chu ama adu lo hum ni rovin a rin wang zo kan hi ti a khathaya tin mi thatak le rin takani ti po a pholang hal bokani kali chuan khongain hun min pe vela keima aya iton masak awang main idu ne mai theisin chance voi khachia min pe vela chuan thutluk nei siam don nia antia Alex chuan ka thei do kadam chung zonga atana rin turin ka intiam to engdin huna po ding se ka phasan thei to lo ni atia chuta Alex phone chu ro ya Stevie ania Alex chuan ole a thatchu local don ya ka rei to lawang tin phone chu ada le a biak dana tang chuan kedi chuan a bial nu ne mo ti lo ring hal theya Alex chuan ka kal nga langai min khathiam teu tin kalmai han tuma ma se kedi chuan a kuta vuana khongain imhing poila soisi lawa atia Alex chuan avani no meo min ti boi to lo la a thang a han ti ria ti boi to lo idu tak tak chuan voi khat chia min pui le la chuan ka kon ti boi to ngai rawang che atita Alex chuan enge chu a han tia englonia pauti na huna ka wal local vela kabial pa angin zan khat chia lem lo changla chuan ka ti boi to ngai rawang che khonga in ipui ka ngai ni hi atia Alex chuan ngai to awang wanga chuan voi khatma kon in lan to lawang chi khoya matia kali chuan ole tin a hlim khop mai Alex kal diam nu chuan Second chuan a thae bial pa tak tak tan idu mo ka ti hmana lo male ma se bial pa lema chang tu ka tan chuan a that ve khop kha tin a lo soya a lema tan ka ti lo a tak tak tan a lom ga du tin kali chuan a soya ma se ka kal sanang chei ti kha atia o kabula hun amman du theidanom chuna ni sia lom ma se ro ngai rang ma ko zan khat chau ka bial pa lema chan thei chuan an nuwa chuan ke man niravin ama zokin bial nu tan min du nge ngei theina durin ma ka la don ani atita ti chuan ni thum chung chu Stevie po anun dam pa ngai angin nanung le towa Sunshine Music Company a po khan tlai tin avazir ve le tlawa anu thina wangte po ani mai thei a thian te po chuan an ti du da zui to lem lawa ani telin anuna pa ngai ve tel ti election a mu chuan a hlim khop mai ti chuan party ni tur chu an thlengta Alex chuan Stevie chu Sunshine Music Company a chuna vatha phoda ti chuan university lama chuan a let lea kali khan gate bula lo mang che kalo la mang che tia a khira wangin gate bula chuan ri do te an nga ka nakila chuan BMW ka moi tak mai chu abula chuan a loadinga kali khani abula Second lo thu ve chuan thom na chang kang deuh te nei ve lo mi zong zong in min nui don ania o atia Alex chuan ani chuan ka lo thei tho lom ka kal chak em hleinem atia ma se kali chuan moina thalo tuk a mel thalom thom no lam ani lo lu to tin ka ka chuan a thot tira ti chuan pauti na hun tuk chu an va thlenga kali chuan ka pau na tung kan zong lo nge ta hi mi long ha kula tin building ko ta chuan Alex le Second chu a chuk tira Alex chu hoi kwal vela Stevie khan min muta se in soifia na tu ka tam don mange hei bak chu min muto lo turin ka ti chiang to khopang atia
chu ti rai chuan seron ve thung chuan a voi khat kalna ni ti khiat hle mai a hoi vol mai lo ma le ti na lo ngei to ve thunga ti chuan keri chu a lo thleng ve ta le ru do nangu le an han tia keri chu a in chei moi khop mai a ko fual khing tak mai hi a ha asama dum zan me boxia mit ala khop mai ma se building chung an lu ma chuan gate paltang turin security card te lo chuan a duk thei lova chu wang chuan kong kabula chuan han ding ren ro na minute som do an din hu po chuan tu ma an lo lan si do wangin Alex chu ning ta dewa a security card nei chu a phora gate bula swep na chuan han swepa gate chuin hong ta ni seron chu meng phok na sa tamai helai huna security card nei thei chin chu mi hausa mi pa ngai ai chung nung ni angai sia engtin nge lo nei vengot thei ti zo na chu alo om ta tup maya peli la chuan engtin nge kha khai nei thei ti na zot ta phong maya Alex chuan Green Island a hian in pakhat ka nei velom a ti maya seron chuan ko oi ozong lo Green Island chunga in ho hi atlom ber po makta duai li dai sin engtin nge nei thei ti na zota ke ti chuan ni e classmate le in university mi te kan zota part time ma nai tho thin thun soya mi kho sa thei thak ni lem lo thu ten soya chu wangin ka thian nu hian a oi lo ni pon a om tho lom han tia Alex chuan in oi lo te chu ka thu ni to lova ma se he kat ka nei thei dan in khedua ka soya chu ni mai atia seron chuan ani chuan so officer son vakalila I in chu khoya nge om va zo che la emo in nei le nei lo po kan va zo chiang theng chu a han tia Alex chuan ani na zong fet tiang khang hatu la ti lem lova chu wangin a ngoi ta karin tok che ni kha ka ti nei dan dik tak zok chu ka khathiam helai mun vel ti fai tu hian part time in thok thina chu mi tan chuan du le chua ol somnan an pa ve zok che ni lo mo a han ti zuya ke di chuan seon iti ma thin alo tia kali hian Alexia du em wangin athu soi kha adikaring ma zoga enga motak chu Alexia ni ti chu arin nani seron chuan ani chuan pautin na hun tu chu va panila in hnel boinan huna u yom mai tin pautin na tur hun chu an panta amunan va thlen chuan huan moi em mai hi alo oma abula thingkung te chu chei moi vek mai hi nia kotlai le engkim mai chu a fel fai na moi em maya keli te pan hi chum phur khop mai than la an ni deuh chung maya ma se Alexa tan chuan voitam tak lo kal to na ni wangin enga avak ma ngai lo apia de wa chuan dil dian tak mai hi oma alai taka chuan thliau kar deuh te hi oma chuta chuan villa building moi em mai hi om boka aman po makta duai somli man dai ani seron chuan so in so an soi dan chuan jong lai no pangkum som ni pel o chawin a lian tia sin ma se ma chu a ngai lo an ti le zera a chan chu ai thazok in nei ni nge yang chu tiang tlang wala no pangsi ho sa box si chu o ataka han mu che rang chuan kain sum zo lowang ka kuanga ka kis ngal du nge yang tin over tak chuan han soi vera chu ta Alex chu lo nu yo tat ta chumi an sei chu ke ma ka ni ti an khadeng si lawa tin chuta Alex chu kan khu kha seven chuan e khai mi chang kang ho zinga kan kal don chuan kha tiang khu te kha moi don lo nia kan hnung de wa lo ka lang che ho tin keli chu kaya an kal ta zela amun an ta thlen chuan in moi ta khilo oma a chunga chuan mi in che moi tak hin lo om tro to do kan sei taka chuan ei tok chi fang chun lo chop tle phei tur mai a chuta mi thun khat chuan oho keli lo theng ta mo an han tia seron ni da mem kan vai mu khat ve tin mi pathen khat le me se thun khat ho chuan an lo loma chuta an zinga pakhat chuan an hnung de ofea Alex local ve chu alo ri dinga hei thempa ingi on ti ve don helai mun te chu mi som bik kalna tu ka sin I thuam no hak te hi an la dor pa ngai mi dei ni mo midang ho so ente so rom chang kang tak tak mi ve ka sin en mai po hian I om na tu ka ni lo ti khiat ve mai tu che nia nge I mi ka del zo tin an how de ngal bok bok maya chutia no chua atum lai tak chuan seron chuan lok kan lo fuai ni kha kan thiam pa nia ti na lo soya he hin thian pa mo oni e keli on fuai ni kha a han ti chuan mi te chuan makan ti khop mai keli te chu mel that nen
mi pa du thing thei mo kan tia avan mak ve te nam phun sup maya se ron chuan in ngai ang khani don lo nia mani lok pon Ferrari car man to lutuk New York a po lo Italy mi a cha nia chu po lo thlen ma theinan do lo sing khala pek bel mole tin anui ta ur maya anui dana tang chuan oi lo lutuk nui ani ti an kha thiam theya chuta a soi zum zela helai kan lo thlen po khan ina nei ve thu te soi ma se kan han zo chianga a suang to na mi lo nia atakin alo mu thei dawa tin deu so tak chuan an nui de a seon hian Alexia ate theiwak lawa ain cheina wangte poni ma na chuta Alexia na zui ve zela ngai boxi chu chungai thei chi lo ni security chuan ani chu mole aku ka ho sang chi kha ni mo ngoite helai mun hi chu tak tak ka ho sa khom na nia aku ka ho sa ho khom na lovakal mai ta che tin nam chu atum le ya chuta keli chu lo kalin du tok teu Alex tin Alexa ma chuan alo ding ta keli kha thiam vela midang ho hian aum chuan nuam an ti ve don lo sin atia nuam te lo ho chu chuak jok mai se kabial pa hi aum ve theilo na tur ka khelo tin asoita mi te chuan ehe abial pa mo an ti ta sap maya engten nga ni thei tin an hoi hai hlom khop mai an zinga pakhat chuan ka kha thiam Henry lakat lan chiat nan abial pa lemata na mangani nge yang an lo tia midang ho po chuan ani takang tin an zinga tlangwal pakhat phe chuan keli bial pa lemi du te chuan keini po kan tang thei tholom a lema changchak po du than sen lo ine yang chu tin an nui da ta dak maya kedi chuan tunge lem ti soi a lema ni lo tin Alexa chu ku na ya a hmuya chuna fop ta maya chu vele midang ho chun ngoi ta thup mai mak tin an en ho maya Alexa la alo line ring man bik lo abial pa lema chan alo in tiam to box si ma se keli chuan adu ai na fop na satran tlat Stevie Fiat lawa me chadang lo kis mai chu in thiam thei ta lo ami thla Stevie lo lang ngal zot maya chuta ai sum zo lowa keli chu nam son ta chuta mi te chuan ehe keli ki sa du lo mo enge zia tin an en uluk le zwala keli chu alhau thong ta em maya ado suyan man chuak don ta ni na khuya a ham hai to khop mai ma se Alexian alo in tiam to angin a in tiam na chuti lo thin sap nge du wangin mi pui lam chu hoi da ta ngai thlau keli in ngai sang a abial pa ni chu sei lo ni khat lek po abula hun man chakin tamti ka khuya ma se ni chuan nang ni ni lovin keima min thlanga chu pom ve mai teu atita mi padang lo om ve keli lo star ve mem thin ho chu an thina sa ta zak maya he mi ka thei hian keli ha van sa lo ve ke ni thang hian min za lo ni hi tin khoi ngal mai an duwa ma se kedi chuan angai lo a soi kha dikalom helai hin in tu boy tu ran ka local bok lova tin keli chuan amwal pho ngei to don nia khriat nuwa Alexan lema chan le dan chu alom khop maya mi pafel takani don hi tin angai tu ani mi padang ho chuan keli kha chiang lo nei kha a mangai ve lo che kha in ti theinan ba kam han lo che kha tu na po an lo tia ma se chung ho su sei chu kedi chuan enga tan ma ngai lo chutia bhuwa ka tan em lai chuan an pia chuan tlangwal pakhat mel thwa le sang thek thlo mai chu lo theng ve ta chu tu nge kan ti chuan Simon ani keli ka jan hinia helai huna an local khom chan tak po ama hinia kumsum ni pokya tatlin na ba dei lom tu local khom an ni Simon chuan anau keli chu an kwa i moi hle mai chuan khoi angai thiam pa i lo foi ve to chu an tia keli chuan Alex om na lampang chu ko ka Simon chuan Alexan muthut mai chu a phudeu zok maya hei himo wow ani himole i thang thiam hle maya tin anui lui deuh hama ma se anau bial pa mo tum dan chu a be se do dan dei ni sei zom tur vak po khelo chu ta midang ho chuan nia a thang thiam khop mai kha nakin loka Henry ron thleng ve lenga eng tiang takin nga yang mo an lo tia keli chuan Henry chu a local ka ring chi alo local chu sei lo to na hian hospital a om me kang atia mi te chuan Simon Henry khalo kala tum ve ni rom ni isom ve ni rom ni an lo tia Simon chuan a local thedon lo mani deuh khan mi pakhatin ka rin suwa aladam chiang lo ni ome atia tunge Henry chu sungama chu tiang khopa mol chu dunge niang le phu ba la ka ngai ni chu Henry chu tu manan ti boingam hlenem avan lak lo don tak em
tin an lo in ho saloma Simon chuan lungai su khami zana su tu kha a chui ti me ka to na hian a chui chua huna chu min philanga ti chuan ma kan la zok don ya adam chian ma chu lo phu sak ve chiam pom ziom lo a han thia Simon chu atong vel dana chuan thu na email khop mai chu ta Alex lam chu han hoya thempa kan au thin lung lo ne chu ka chuang khop mai che ma se film khu ang che a chan chu hen roi dam do in atong a lo chu huna a mu hun che chuan a lom don mi lo che nia eng thil ngai chunga thleng don ka khabik lo nia chu wangin hun thai nei lai hian lim ta khan lo ve phot mai te atia chu ta ke li chuan Simon du tok te tin Henry sutu kha ani thu soi mai te khadua ma se bogok thalo zo ka chua alo wangin ain sum le to zo ka ole ka han fiam thu ve pa ni kha tin Simon phone chlo ria ti chuan han bia ole tin a phone chu da le ya ti khan lo omula ka thian nu ka va khoi ve nge lim de win in lo om don nia a han tia medang ho chuan Simon bial nu hin mutoem amma mi kha chu ni to lo a bial nu thar adang nei le to a mel thate mai nia milak mel thakan ti aina mel thade zok ani mo kalam hu ve mi lo ka van hu ve chak tinam phun la ta sap maya Simon chuan kalpain do thei tak khan lo omula ka va khoi don alom hei gai lo ten huwa in mu don alom tin akal liam ta minute gai vak lo nuwa chuan Simon chu ro le lea abial nu chu kan kai lo ta ngei boka mi te chuan heu so ni mo a vut chelo tak ve tin an lo hoi deuh thap maya Simon bial nu thap hi tu nge kan ren le ole ring dik mai thei ke thi kha ni chutia min an en deuh thup a mu chuan ke thi chuan nuama tia ain chuang khop mai Henry hi khonge local vedo nem an tia ni chu dam doi na oma a che sual pala kanau kha khonge om khale kanau nen hin in hel khret ru o an tia ke thi chuan te reng mai tin mi ho sa chung kwa thiana siam chu chak zong takania Henry po kha Simon thian tha ni ti hrein alo mel khret thamhan viau to nge ni keli local te le hei kabial nu ke thi ni hi hanin mel khret te ule tin keli chuan ko wa chu ta ke thi chuan keli lam chu pan ve boka I thamo kha ti nan hanin kwa chu vele keli hnunga mi papa khat loading ve rang mai chu amuta chu tu nge Alex khani chu vele ke thi nui mel chu atop ta mak mai Simon chuan alo kha thiam wata so chu kanau bial pa hinia nie han en mai son a phuam lo ve ni ti ro ma se kanau du lai ni ve tla sia en dem ve mai ro kan lo boi pui khep to ne ni chin po khan a han tia ma se chu lama ni lo ke thi thin lung chu ana de uzok maya eng wange kan ti chuan adu duwa ti thei ama mangai tu mo ti thin Alex Khan Stevie ngai Johnson towa tuna keli mei chadang dang kop kwal ni na khata Alex thin lung chu ama ta liu mo ti na kha ala ga chi ro te poni ma na chu chuan ati na tat mai Alex po chuan ke thi mela han mu chuan a thong khop maya a bing de bum bup mai noi lama mel wata chu ta keli chuan Alex tryam khayam ti su o tina wanga even wata Alex chuan ka thai tina changa ke thi po chuan min khathiam teu ba tu ma kal lok ka du atia Simon chuan I bial pa hi chu amaka ni tuna ka bial nu omati nuam lo le to nia tina fiam zuya mi te chuan Simon hen tin nge inin ton dan han soite an han tia la kai lo mani de lok khan Princeton University bula thalak pho chuan am hun pholan na pokrai man lo siama chu ta chuan ti tu ka nei lam lo boka ka vakal ve a ke thi hi kong ka bula hian alo drop lai ka muwa chu ta ka wangai vena ba tam ta ka nei thu le do lok nuai thuma ba a ul lo chuan zera tan tu thu te lo soya ti chuan ke chuan ka hnem ta ka hol sak chenga chuan ka bial nu ni ta che ka tia ani chuan ole min hol sak phot chuan ni du dan dan in ko amanga ti ta ka chuan me chem hel tha kan du dan dan om thei tu te chu enge kan hnial ngo tang ti na nui heu hewa midang ho chuan ani mo ining le siang e aba te chu eng tianga bat nge te khria ta wa thave I bial nu hlui ho po kha thakhat ba ke ngai zong ngai lem lova tu na mi po hi than le trap to lo mo ten lo tia Simon chuan than trap lo ve a bat chan lam pang kha ka ngai poi mo lem lo chu ba ka du dan dan om thei tu kha ka duwa tu na chong ka du dan dan ne la om kim lova eng kim ka ti kim vek nuwa ka than sawang tu na hui chuan ka bial nu nei lai ala ni tlat ti na nui le a
chu thu khriat chuan Alex chuan min kha thiam teu tin bathroom ma kal ve lo ka du thu soya mi te chuan an ngai sak lam lowa a chan chu Simon an chun ngai sanga ani anga sum nei ni ve ten cha ka a thu soi ngot chun lo ngai tua Simon ala ma ngot chuan an ngai tu an seng ani Alexian ke thi mai chana a mu nun hun be chu dora thom na thleng tu ma lo kal lai kha ania khamin hu khan a live stream a noi khat a lo le kha ni boka khata tang khan ke thi kha bo tawang wanga plus bo kal ngai to lo Stevie nu ten lo zin le bok nen khang vela wang khan a chan chin a khazui to mi lawa tuna Simon a bial nu lo ni le ta ti khe ve ta chawani ke thi chu bang bo deuh ti hian a lo kun deuh lap maya Alexian an tin nge ke li khang ai zon dei thei le ti na kha thiam lo khop mai chuta mi lo kal thom khia a hanin siam rema a makeup te chu han siam tha Alex ani ti khia chuan ain kuang kwa bang chung hiang le pa Alex nge kon ti ve a han tia Alex chuan a thil sei du ka nei Simon hi mi thra ni lo nia Billion khan andang lam chuang lo o atia enga Simon mi thra ni lo chuan aga zen po hi mi thra ni bik nang ma se nang pun ngai zong ve tho ni rom ni atia yu kha thiam lo ni kha keli hi ka bial nu ni lo atia ani chuan an omlai khan chu chu chei ta se e ka kha thiam e ke mang tho ni do ga ho sak mel le vai om te poisai do nei zong zong te khang kha keli wang hi ni mo ke mang thavin keli poisai du wang ni ngai zong thina ni mo in how thei chuang po kan om lo top chu a ti nanuya Alex chuan chu tiang ni ro Simon hi mi thwa ni ro ti khil chaka tum mai nia mut pui che tuma chu chu ni mai mut pui tan bak che ti lo anin huna che midang ngai zon san le don che chu chu tu na khana sei zo chia atia ke thi chuan chung te chu ka khesa vek lom ma se ke pon asum chia lom ka du ka ba min pek sak vek towa thom no tam tak min le sak towa hetiang huna te min khruaya chu wangin ani na du a mu angin ke pon ka du ka mu ve tholom chuan min nin ma nge hian asum tam theyang bek ka nei sak don bok min thren meu chuan nang ai thlo chuan ka ho sa towang tina soi zuya Alex chuan om zia om lo ni hi chu tiang ani te chuan enge mok ka thu sei kha tang kai na niang le tin angoi ta zo ka le lama hoya kalma ya han tuma chu ta ke thi chuan a chel beta ani nang ve hi helai lo kal chan dik tak chu nge ni ta ka ve don ti khren min on zui le tina ni mo ka soi to kha entika ma nang he ka du to don lo che nang ne nei ngai zon le ai chuan pasal nei dawa thi thak po thang jok ati le Alex chuan engma soin ziom lo ti khia angoi ranga kal luya han tuma ke thi chuan a vuan ta tlat mai min tha te ati po chuan a vuan tlat maya a ko ga te chuan a pot ta vak maya chuta min pui ho tin a au chuak ta chu vela Simon le medang ho chu hang takin an ron tlan lut ngala Simon chuan enge ni ta tin ke thi drop ni om tak chu han kwa so pa so min khoya to mania tin Alex chu kok ta wa mai chu ta medang ho chuan khai le Simon a bial nu khoi ngam ka ti avan chak don lo man lo thia chu ta Simon chu lo kal nain kam mu ti kom phat se khan ke chua de je ka tu to ma se kain sum phram tuna ka bial nu kan ina le nga i lo khoi le a ton tum chu ke ma ngai hen ko soi sang che tin a kut chu hum ro ta ma se ke ri khan hung lam tong en lo tlan lut ve a khoi su tin a lo awa mi te chun hoi le thup maya mi ka ga chon ke ri chu man mo ta ke na kan in zep pheya chu ta anin ka ga vadinga khoi su ka bial pa ni hi ati ve ta tlat mai Simon chon thin rim takin i bial pa chu ni mai thei ma se ka bial nu lo khoi tum tu hi ka chua don lo ani atia ke ri chuan Simon en pa ring chung chuan Alex chu dikem i khoyam ni atia Alex chuan khoite nang ama kha zo chiangula do ta soi ni kha atia ke ri chuan adikang a khoi lo tina soi le a Simon chuan ani chuan ka bial nu chu do soi mangin tina ni mo a han thia ke ri chuan ka bial pa zo khi do soi polo ni o se i khoi don chuang lo ati ta lat mai Simon ai hian ke ri te hian ho sa jok da ya chu wangin Simon hian ati lui ngam chi lo ni Kelly engei fiat le tin bang chu han chu ma ke thi chuan Kelly i bial pa kha do soi mang zo ka ni kha nang chuan ni gai lo te ba kin da khelawa ma se ke man ka kha chiang lom kum kha chuang ka ni ngai zong ve to lom nang ai na ni na ka kha chiang dei zok chu wangin kan lama tang la alo tia ke thi hian Kelly hi Alexa huat ti o thei lo chuan
Alex chu an ti chevek theido na khria da wangin chu tiang thu chu alo soi chuak ta hlol mai ni mi te po chun makhan ti khop mai ti Simon chuan hepa hi ibial pahlui I soi thun kha ani yem atia niamole ati ta ka chuan e ka khria chelom chuan ke thi hi hotel changka nga po ikal pui ngai lawa e tok changkang po I le sak ngai lo a chan chu poi sai nei tlat lawa I chan chin hi chu ka khada tuk atia chuta ke thi chuan hey message min thon na po kala da thavek ka delete lo chan chu he tiang hun hi ala om ka be se wang ania ke thi taxi ka mu zo lo basin ka kon kal mek ti te I make up du deuh kha a le na tu ka tuak dai trap to ti te chu tiang chuan a chia ka zela hepo thleng ka sil mek na thang ka hmuwa restaurant na ka thok ve don ti te chumi do ka chon cholang miang an titlom lu tuk ti te midang ho chuan an lo bol tiaw tiawa an nui ta vak vak maya Alex chu aril ho na khop mai khang message te kha anin ngai ve em la ya a thon thin kha ne ya hetiang mi zong fe tu ka fiam thu tho na na a man khum hi a be se ngai lawa a thlengang ti po a ring phangai lo ni chuta an chia zela hey ni khata cho voi kha chia ka a train a chan chu I phone thar tuak hangai sia ti te ka mei che mu tua chuan nang ai tha ka la khadau ti te ti ran nui ta vak vak maya ma se ke di chuan Alex chu alangin zo tho an text chiang zong atang chuan Alex in pek zia le abil nu mangai thrin zia chu kha chuak tel zok Simon chuan ani ka thi in kho sadun na sa ve viau em a han tia te nang kum khat kan in zui chung khan kan kut kan in vuan tro kan mai pe ma alo ya pon chua da ka mu teo thin min kon khoi tum vai te se ka then nga ni mai min khoi ngam ngai lo hrim atia midang ho chuan khai le tin an nui le ta vak maya a then te phei chu mit tuit la phong in an nui theinia Simon chuan kanau bial pa chu apa ve vio mokatia kum khata ngai zon puin huwa po voi khat ma mut pui ngam lo ni chu ke chu ka khat po kan in zui mai ka mut pui za na sin a han tia do tak kal don tiang a kin tla pon ni lo hi a an chu zuya ke thi chuan kelin hena chuan I hun khoral du su milak tlak lo bula hun khoral ai chuan mi padik tak zong ve zok la I zalen ma ni mai ate boka ma se ke di chu athinarim tel tela ke thi soi zong chu a oi che te lo Alexa hian thilin thu pa oma la ring tlat an soi zong chu adik lo ni ti apom hi abok Alex an soi chu dikem tin an zota ma se engtin ma chang du lem lova a chan chu aril na ve em ani ani la texan chiang zong kha I texan in tak takem a han tilea oni ye tin a changa chuta ke thi khan ka soi kha min rang mai ro ke man ka thena ka then ton huwa po min lo zui zel chu nei hi a kon ti ma ke thi hian keli la ka tanga ti fan adu em chan chu Alexian keli poisa hi amang tang kai angin ngai ta anin thön vai chuan Alex chu aga thela tlok don anga ngai na anei awangin keli hian Alex chu a thena ni ti achian ma chu ma ala zel don ni na lang chuta ala du tok chuang lo tum khat po zo min in pui ve a min mut pui ve ngai atuma ma sak lo du de ga si rawa tina soi chun zom le a midang ho chuan mi hlo mani chu mi pong swal ching ani khang ta lo ma le man ti ngai ni chu ti tan an lo soya Alex chuan nga tinge mo ke thi chuan dot mu hlum po a soi tak mai le khami zan kha chuan ama zo ken min so man rang sia ke ma na wi em awangin ka khoi du lo khani zok sia ti na ngai tu an ne wa chuta me chuan keli chuan mi tuit la chungin Alex chu dikem a han tilea Alex chuan keli chu amida tak en wangwanga engtin ma chang chuang lo a chang du lo po ni lo a chang thei lo zo ka ni a chan chu tiang a dot chiang na tu kha a pu du mai chu makatia chu ba ka keli hi abil nu tak tak ani tlat lo Simon chuan keli ngai tu chiang te nakina chung ken mu khom hun te kan la nei denga
ibial pa hian du pui chi ring chi amo edin mun nem point mil don em ni a han thia keri hi soitawangin nula fel lekin tlak takani wangin an chung ko sum don na po din hun sang deuh tak an chel tira chu wangnia Simon po hian tlema za deuh tlat keri chuan adin mun thlenga ti deuh thong thei ni ti a khathiam ve thawa chu wangin Alex an hena chuan in soifia ve ta che in soifia na eng mai nei na nge a han tia ma se Alex chungoi ranga tongte enga motal soite adikamo diklowemo ilu tal khan bu chinte a han tia ma se Alex chu a ngai na renga chu ta chuan keri chuan Alex chu a beng ta ilo lak lo tak zet ni hi ka huwa che ti na kal san ta man zana huai sen taka henroi le thian te ma chun tu tlangwal kha ama hi ni lo hi anga ti ron ngom mai ni second la chuan voi khat ma kan ma lo lan to suang che ti na thian nu keli chu awa zui ve boka Alex chuan zoi te in keli ka ti pal lu tu Stevie ta khani zok tlat ati sapa midang ho chuan helai hen nge la ti ve ran tu ma nan du lo che ni hi chuak ngal gau tin an nam chuaka ke thi chuan Alex min ti mol phoman chu ira tel don khop ka ti khamo a gon ti bokani Alex chu athin ram ve vio nangin lela ma chuan a hlok khop mai a chan chu keri chuan a thla fel ta ni na langa tin ke thi tan om zia mu chiang tel bok ti chuan Stevie kha lam tu na vakal ta bang zo ka ke thin a ham na hum ma chu Stevie chuan alo muin na tinge tin alo zol bata ma se eng tin mo chuan lama siam thei khama ba san chuang howa an ho konga chuan Alex nga tinge zanin chu iwangoi thei ve thil dik lo omem a han tia om lo ve nang zok ini reng mai ka khia a han tia a ni reng bik lo ve eng lo nia Miss Jen Khan chanchin lomom de osoya kan ma lo ka khian Chicago muna talen so ho pui de men nei dona chu ta chuan avoi khatna mi pui ma kanin lan ve thei dona atia ani chu awan lomom ve ma se on kal vela thain ka khia mi pa hel thatak takan tam don sia ka chan palang se a han tia a le khazi ka pui mo de zok I local ve zel ten a chi nang chu lova ka zalen lo lu tu nga sin a han tia anui bok boka Alex chuan tak takena alomom hle mai in hlotling choduwa be se pot teang a han tia nie chuan tuna changa din huna sang tran to te mai nia min duat thiam vio lo phei chuanin min duat tu dang ka zong dai mai thei nia a han ti fiam thuwa Alex chuan zong lo ve ke man ko duat therang che lom tin a ban vel te chu han me saka ti khan a ha dam de vem I ha dam em a han tia ti chuan le ni thum nuwa chuan Stevie te chu Chicago lama chuan an thlok liam ta bona Alex support chu ama chawin a le ta malaya vena in khia chuna te chuan lunch in country na chuan ama chawin a thuwa chutia a ro kom mel lai chuan khongain ka lo thu ve thei ngem ti ria kheta a huilet wata keli khalo ding ran baya Alex chuan mak tiang reng tak chuan a ena marketiang ni e kanin mun hun ba kha chuan ka beng chia thinram takin ka kal son khania mase ka hon hu khan ka ngai to chianga text ti vel ta kha chu thil pa ngai mai nia in ngai zong te chu anin text ve a anin pum pek viau thwen boka engma thil pa ngai lo ompon ka khelawa chuan zu fai roi ti vel po kha ka oi talo atia Alex chuan ka ti tak tak mai thei sin atia ai ti lovang ko oi lo chuan ka bial pa lema chang turin ka ti chea ka ngen na che min ti lo thin saka lom thu soi nekin ka tiang khan atop kan khara poi ka ti khop mai min ngai dom don ni o ati ta Alex chuan ole ti na changa athil ai lai chu ei chun jom mola en po en lem lo keli chuan eng emo a soi bel tro a be se ve a ma se angoi de mak sia Alex ila thin remem ka ti pal ka ti kha ka tum sa ni ro nia ka thin rem kha ka in sum zo bik lawa ka ti pal lutuk atilia nia ka khia lom tin en po en de chong lo chu ta keri chuan maya ben na da du rai mai chu a han chu la ana via ve ma han tia
Alex chuan ngai sak vak lem lova keri chu hlau thong tul tul min ngai ta ne nga ti ngai dana ne ya chuta ani le thil ei lai ha lo e ve thengem voina eng ma la ei lova atia chuta Alex chuan fok dang chu aron phoka kha e ro ti niom tak chuan Alexian ka ngai sak to mi lawang tin a in control viau khania ma se hei fok a pele tatlat mai kelila chu lom maya a chau ei lai chu han ei ve a Alex chuan khelo ang me na lo om thowa chuta kelila he phaka ve boka Alex chau ei lai che chu han eya an chau ei chu a in zom ta keli chuan Alex hmui chu ava fok ti thuaka o ti pal alo in zom ani kha tin keli chu nui do ha ha chuta zat chuan Alex po chu kon nui ve ta sai mai chuti lai tak chuan Stevie khan kon video call le ta Alex chu che buai le man tre pa phone chu han la Stevie in theng to em ni a han tia ô hey cái nên thì phải đợi chứ à các hạ trồi về thấy chứ này hi tôi nói trong cái đầu tiên anh ngắm practice để hai lon box à cả hai lúc tục chứ à còn phone nó không sẽ bấm xí đâu và các còn có rồi chứ này hi anh ấy thì à còn tia hey country na cháu cái à thì in à cháu ấy lại cho hắn thì là Stevie chuan tiếng nghe folk bản thì im hana tia Alex chu boy lại được ta à nè cái folk bạc hết chua ta cái thịt lá lâu mà lẹ chuan à đắng cả vợ là tia chú về lại cái đi chuan cái mà vàng to ta xoay lại tất lát mày à phụ đồ này à lâu thì về chất mày à Stevie cái lúc cần về chung hai lầu chị em mồ hẳn thì là à ngay lầu ba cậu hun ổ cái này thì thật xuống lầu ba các hạt nua cái con họ lại hai don thô lắm thì à hey cái practice lại don nhai cái khía cái đã phát tăng ô thì này việc nó chú ăn thì tốt ta này cái đi chuan đi việc rất chung chuan là đâu em à Alex chuan thì khán giả thiểm tổ cái bấy sấy anh thì à khơi thiểm ấy cái khơi thiểm lúc tục mà sẽ có suy tổ ha cái bấy đồng đoan lâu yêu hơn anh cái bấy đồng hàng anh thì à chú ta Alex chú anh ấy đàn anh ta lâu yếm đàn hi mi in các thì chia tụm na này hi thì in à thầu luôn à cần sân ta mà sẽ cái đi chú anh lim khop mấy chân này về anh khuyết nã này vàng thế bộ anh mà na chú tí lại mấy chuan Miss Jen chuan nào thì cho lâu phụ phụ về tuần hi hun ram chang này in thấy top chuo la in malam hun thì đang làm vết thấy này hi tiền lâu phụ ya Melissa là chú leader này lâu bê sĩ em interview anh mất chuẩn trung pon ở trong tấm bảng này tu mà mi mà không phải mà mất sala mà đỉnh tê tu mà em vắng cái tí chuan leader này ngay tụm vắng này chú tiếng chuan mà lâu là về Miss Jen chuan tôi nói trong cái đầu tiên hiện leader tụ cần phong tổ đó na leader hiện interview à po chuyện thì ai à thu suy vất tụ anh thì khác cần khuyết cái nga chuan list sinh ở cái năm leng à chú alang sa bang tổ tụ anh lang cuối chuyện bốc à thì chú mi bản hệ chú Melissa chú nhị về tụm mẹ khăn này dân chuan hàn phong đón ta hay hi cái mà thua cái thằng anh biết là va cái thọ cuối thế này muốn ta các cần sử dụng thua lẽ in practice lại ta cần hàn ena in talent le in media te kan zir chian fan huwa kan thlan chaw ni ti kha in lo khedon nia ole in ring mo leader tu chu rita ania lead singer tu chu Stevie ania a han ti ta Melissa min chu lang ta hau lo mai Miss Jen tinge a ti chuak ka thol maya e pom thiam tu kan soi vek to kha chu lo wa rita hi in zinga chuan a upa bera hun buai thak in machun huna po thulai la thiam ber nia kan khria da wangin leader ni hi phu em ani a han tia chuan tin Melissa chuan Stevie chuan mel le zewa Jen chuan ni e in zai thiam vek ma se Stevie hi a o dang lambi ka in zinga chuan a style hi dang lama chu wangin a lead tu ni se kan du ni a han tia Melissa chuan ani da chu mani lo ka lo telania cái này chú cùng khá lại chân cần gió về to à lâu thì đấy dân chuan chú tia giải tu việc này tụi đấy chuan năng máy solo là này mấy đom cần đá lên làm che anh hay có truy tìm đây group anh à mà niệm hóa xỉu thế đâu ba anh phụ tiêu là niệm mal tan anh mà thì thế đâu group ta nó thì vét cái gì chú ta chuan in lung oi thế đâu này chuan năng mà niệm solo anh kalau mấy group thì ta dân hi anh mà này giàu vét này vangin thì lung oi đâu anh lão lẹ mày à
bang mấy ro ati vai chuan an bang hala ni mai Marisa chuan ole kapom thiam alom zona kan siam mai nei kha ti ran nuk dok le wata chuta jen chuan Stevie le oita hi an lang sak big don ti na ningot lowa in talent thau kha poimo zo ka mi puin an thlir don chewa an mit la piang kha an lang sak ani mai chu wangin nang ma ni ku ta in hat zok ti na ni chu leader ni den ni lawa buai lo tur ti na han fui thak le a Marisa chuan kha thiam ang levin a han bu mat kata ma se thin lung tak chuan a pom thei mi lo jen chuan ka soi tur chu ka soi zo ta le zong le to ru le atia zanan practice zon hu chuan Marisa chu alalung oi thei chuang lo kan ti kha Stevie bula chuna vakala azai tu berani dona wang hian kan chunga I omta ngen ngai su kan han perform manga just ten tu tenge an du chu alang mayang chuti huna chuan ini na hi ilain nuk dok don tho tho kadin mun tu ai lo om hi chu ilain chiu khapang tin a chuak taw to hong hong maya pona chuan kar engmoi takhilo dinga a chuang rong chuan na bial pa khlo chuaka tingei balung olong pel ve lo tia Marisa chuan AI TV thingtlang nula kha azai tu beran ro da lo male kalung oi thelo kan perform hun lo theng te se tungai zai thiam tak tak chu an khedong khop mai tin ka ka chunga chuan a lut ta ole a chun zom chu episode dot le kan kon ti don ni a